Ling singowa ka thilton kum sang ni som pasari kum khania bung ra lai ni tum khat chu kan khoram pakhat ling singo bung ka changa helai bung hi sawa ba ka satakinan tlan ve thina chu wangin hemi tum hian ergan ba ka kapu ulbun phir kapaya amun ka thlen chuan ulbun chu bung kung bula chuan katunga ergan nen chuan bung zar in then dana lai tak akak puya chuan kalon chowa chan hunom sa ania wang chuan chuta chuan ka chang maya sawan tamboka anuam veo mai kaumna hi le tangna san ba ka bung thlang chi a hian kan khokong hlui hi akal chobok helai vel hi sawa bung tlan kan ka thlak na an tlak na nia wangin chuk hi abuai thlak bok nen ka thlak chu tlai lama charmai tum chuan ka kap thla khola soi to angin sawan tambok nen ni atladon roi tia chuan ka kap thla hnem ve to veo mai nitlak ma deuh chuan bung kung atang chuan ka chuka sawa ka thlak sa ka charma chuan ka chofun chu kan bar zeta chumi hnuah chuan ka saba ka thlak chu ka zong khom tan ta ni magdeuh mai hian chartura ram chu aum mu man lova aum vak lo chu thusan aum chhun po chu an ui deuh hmur mai ni lenga chon mang lo kap kania ka thel chu ka nei ve nual nangin ka thlak po ka nei ve nual ti chu ka chiang ani amai ro chu ka thlak chartura om mang lo ro chu makati hle maya sate in an pu bo aniang hantingot donila chu tiang za za chu an pu bo don lo ti chu ka chiang vio maya ba ka om chhun te la chu anui deuh hmur mai bok sia makti tak chuan bung thlanga kan khokong hluya chuan ka ding renga chu tianga ka din reng lai chuan bung kung lian zet mai chu aron chalui mai le he bung hi alian hle maya chu tiang taka ti cha thei chu anom karing lo hrim hrima mak chu ka ti hle mai bung lam chu ka hoi ngal thuaya bung lam ka hoila chuan mak deuh mai hian bung kunga sawa chana tana kan siama chuan mihring ang deuh mai a hmelero zong ang deuh mai ni si chu alo thu wung mai zong han ti don laina taksa chu mihring ang tak hi nia mulpo nei lawa ma se mihring han ti don ila hmel chu zonga ang bok sia amak chu ka ti hle maya chu thil la chuan mit khap ei lo hian minen run le ngal ka saba ka thlak sa latu chu ani ngei karinga kamak ti na chu thinrim na chuan aron thlak ngala ka silai chuan ka tin ngala ma se ka tum lai tak chuan chu thil chu ain her zoka ain her chi atia chu mak deuh mai hian bung kung lianem em mai chu achalui mai nia a hna le ra te chu atla chum mai bok chu ta zet chuan mihring po ni lowa zong po ni lo ti chu ka chiang ta hle maya ka silai chuan ka tin lea ka silai chu ka kap ngal zat bok ma se awa han mak tak ka silai mo chuan chu thil omna tanga fit som chuang zeta om bung zar chu a fu dai maya makawa han ti take ka tin lai khan ka kut chu a khor deuh nge maya ma se chu tiang lu tuka ka thel tur chu kan in ka in shelawa chu takara ka bung zar ka khema tang nge mai chuan mita mutu tan lo chuan oi thei chi po ni hau lo turin ba khi anon thlok chuak chum mai ni chu bak la chu an tam viau maya chu ta zet chuan ka thil mu chuan ka thawa chu min mana rang tak chuan kholam pan chuan ka kal ta nga lani kholam pana ka kal lai chuan ka hnung lu ka chuan thom chu aron om ngal kong sira thingla chu thil ron thlen china pianga chuan a chaluai luai le ngala ka wa han hlau takem man mo tak chuan ka kala mak deuh mai hian ka kal chakang hu chuan ka thleng sot lem lowa atlang puin kan khua tanga bungom na hi ke chuan dar ka hni vel kan kal thina hon la mai ro konga chho deuh bok nen dar ka thum don kan thang thina ni hemi truma ka kal dan ka ngai tua hian holam ani se dar ka hni bak kalani karing lawa hemi tum hian khua ka thlena sana ke en hian zandar som pakhat ari thuak to nia aum zia chuan dar karli chuang ka kalti na ni chu
ka hlau ema wang khan mun then khata phei chuan ka tlan ti ti hial ania ma se chumdang zong zong ain ka kal rei thung helai bung la hi mitin kalna nia tu man thil dang lam an ton ngai lo wangin ka thil ton po hi midang bula ka soilang ngam lem lo ma se ka thil ton te kha atak nge ni ti ka chianga soi chuak lem lo maila aram vairo ka simpha mak thungani ka sa chhol chin lo khoi tu kha eng thil nge ni ang kum sang hi som pakhat kha nia kum chan tir lam February tha ni chum khat chu ka thing tuai po in kan khoram pakhat kum khal mual kan ti maya sakhiram tla ka mu fuwa silai ka kengrem chang lo nen man mo takin kholam ka pan nga la khuwa ka then chuan silai le light kengin kum khal mual mong lam chu ka pan le nga la kum khal mual ka then hian ala tlai lutuk lo nge nge ka sakhi mona bula sun lo ra zet mai chu atlana ni ringin ka changa sakhi no thar tak tak atame ma wangin ka chan chuang ei po ka in ring khothim chian tak tak ma una mel highway la chuan ka be se lo de mai hian ka sa chana chhaklo ka chuan ngalmal somruk vel tur hi aron chuak hlol mai le sakhi ka be se ma wang chuan sangal ron chuak ta po chu ka ham highlight ling hle maya ka mai na chang po ka hrelo ma se ka hnuai tak tak ron thlen chuan ka harta zuk mai le uluk takin katina ka silai chu ka met zui ta ni kanin hnai chilba ka du to ka inbuat saya kap kani boka athal ne khop mai ka silai mu chu ka thun chun jom nga la rang takin thinga tang chon ka chuka ma se ka sanghal ka chu kanun angai lo chiang kher mai le angonga chuan mu poilu na chu ako phut mai eng satan ma han kalpui lui chi ni lowa helai kum khal mual hi mual thoruk dawania khuwa tang phei chuan alang thei lowa ai la buk zawram te chu alang thei le loi sia hetiang ani wang hian heng lai vela hian phone signal hi awmu mal lowa hemizan po hian ka saka chu ahming tak meu mewin ka chhol china kum khal mual atanga minute som ni vel kal kepte kon kan ti mai lam chu ka pan chhota ni chuta chuan kholam ka bepopa chumi nuwa chuan kum khal mual chu ka pan le ta ni makdeu mai hian kum khal mual kalut thale chi atia chuan thilrim na deuh mai hi alo nam chuk mai ka te khin ber chu damdoin vela damdoi rim nam chum chum thin nen hian ainang berin ka riani makti ang reng tak angai na hrelo ang reng tak chuan kum khal mual mong lam chu ka pan thla mual mong ka thleng ka sa chhol chin na ka ba en chu aba han mak takem ka sa chhol chin chu alo om to haulowa ambul le avel te chu ka en kwal ngal thuak thuaka ma se eng nu ma ma mu tur chu alo om lowani ka ngai thazan lo chuan ram hnuai chu atheyang angin kan dap kwal vela awan dan chu mei thai zinga englo zon nen chuan adang lam haulowa ka saka mu chu soilo ala tu omang tur hnu ma po pakhat te ma mu tur om lowa chu mai chu lani lo a ma loka sun hnu hnuaya sa hnu in kal thel seng sung te chu makdeu mai chuna bo duak maya thing hna tharlam hantla po pakhat te ma om lo chung lai ram chu aro rup hian ka hriani mani boy boy ka boila chuan kholama tanga ka saka zon tura ron kalta chuan ron awa ka chhon ngal thuaya kabulan ron thlen chuan thilam zia chu ka soya ma se an oi vak lo wang chuan ka thin chu arim ruzok hle maya ka sa chhol chin na chu ka ko mu ta ni chhol vela sathi lo bone nuai an mu chuan ka thil soi chu an oi ve ta ni ang chu chung lai ram vel chu a theyang angin kan han dap lea kan han dap le ta ka chuan wanei thak deuh mai hian ka saka na chhak phe mai kham om kum khal kham kan ti mai hnuaya chuan ka saka nge mai chu kan han hmule ta ni makdeuh mai hian sa hnu ma le ada tu hnu ma om po chu om haulowa hemi tuma ka thil ton hi ram huai thil ti ani e tia han pung chu ka hre deuh ma se sangal sumruk vel hnu ma om mi lowa aya chhak phe maya lo han da tu hi chu
mihring pangai le ramsa thil ti chu ani ka ring thei lovani kan nu pathuru tunrum chu sangni som pasaria min boral santa kan paina thil min hril hi kan da lang ve ro yange kum sangni som pasari kum toplamania kar khadriak tora in soi ka pasal chu magda mai hian arya lua tanga ni thomna mel phel phung mai hian aron honga magda mai na silai le ipte pui bak eng maron hon lo enge thilom zia tin kan zota min chan mai na chang po shelawa voi tam ka zo nuwa chuan min vin vak mai intifai lem lo chuan amu mak mai bok ache zia makta ka wang chuan mak chu ka ti hle maya ambula chuan ka ba mu thuaya duat tak chuan ka kowa zo nai ro ka zo zui to lem lo atu jing lo nia jannama engma ai lo nen arila tram to karina wang chuan ma taka ka thowa rong chu ka bol ngal wata jing lam dar sari vela chuan cho ei tur chun ka kai thowa thateu chuan ran tho chuak ve mai bok kut po silem lo chuan do kana chun ron thuwa a thleng chu mit khap lek lo hina en reng mai chu bar khatma bar lova reivak lova pindan lama chuna lut le ta dai mai le kan paum dan chu makati hle maya thilom zia ka zo lain min vin vak zel bok nen ti ngai na tak po ka hrelowa a mel chu atri tui maya lo nei hi ang ber mai heta tang hian magda main kan pa chu ko thalawina mana cho tha bok nen ataksa chu a che chak viau mai bok kamangane mawang chuan dam doin lampan pui mai te chu ka du to ma se adu lo dan chu adu lo tak zeta wangin kalpui chi ni chuan ka hre si lo huna kal zela ama chu a chor cheina taksa chu a che chak hle maya zeblawa chuan ama mutu piang chuan engtika tak thiang mo anti deuh vek zelani zeblawa chuan khotlang chuan a thi hun tur chu kan ngak ani deuh top to mai kan pa hi hetianga ron ho tangin aron thlen zan ti lo kha chu zana hinamit hi a chi ngai haulawa amut thile thilo po ka hrengai lem lo huna liam tam deuh nuwa chuan zan tin hi in leng hi kan neya in leng kan nei hian azual deuh tlat zel mai bok mitam tak chuan aram riana chuan engemaw huain amanani an ring ma se anuwa kan pa riana bungrua zukla le te po chuan engma an to lo wangin huai manani chu kan ring chi alawa kan pa aboi waka tanga thlanhi na vel ni ta in ka hria tap chaga rong ka bol mol mol lai chuan kan pa chu ril tarak tak mai hin ron ra ka man mo tak chuan kan pa lam chu ka pan thuaya kan pa chuan aboina chan le athil ton te chu heti hian min hril ta ni khatianga ram riak tura ka kal khan kar lawa kalowa tur chu ka thleng thla lowa chu alangai re don bok nen tin man molem lo takin buk chu thatakin ka suala buk chunga chuan ma mang hian kamutna tur chu ka do ka ngani chuna thei patok chuwa lowa nuat laya luya in bol le rong bol na tur tui han choi kol vel le chu ka peivak lo wangin ka chak deu luite ami tui chu ka buk ko ta chuan ka la thlenga atul tul te ka ti zo chuan khuwa chu athim ti ti to washit jan riak te ka ton fu ta khlawin te in karam pomong lama chuan thim chul to a chuan ka chuk thlata ani zan thim ani ba ka ngo chung ani bok nen athim cha kher maya ka wa ne siamin puzwala te nen kanin ka ruama chuan washit jan riak chu ka kap ta hlau mai le buklam chu ka pan chhole ta ani buklan theina ka thlen chuan ka buk ko ta chuan mei chu alo al teng teng mai mei kanun hau lo wangina mak chu ka ti viau maya buk ka thlen chho chuan mei chu alo la al ma se meya ale ti lo chu thil dang lam em om san lowa mei chu ka chemanga ka chemani ti chu ka hreto lowani karing berani ngai that lo na em po ne san lo chuan cho chu ka chuma kain bua sai tanta reife ka chum nuwa po chuan ka ko karken chu a phit thei ta reng reng lo mai kukar chu achiang lawani karinga cho chu ka suana washit pona tur tui chu ka chuang kai ngal thuaya kukar kan hong chu magdo mai hian ka chuan tran tera aum danang ang chuan cho chu tuinen chuna lo la oma tui po chu alo la vot vek nge nge
mei chu al tha hle ti chu ka chiang mai sia mak chu ka ti hle mai le ngai ti that lo nan chuan man chu ka tum lem chuang lova zan chu arei lam to nen thok chu mun nia ka siama ka thok siam thara chuan cho chu ka chuang ka ya cho po an phit ve ta voi ni a phit nuwa chuan cho chu ka suana hemi chung jong hian varit puana ta na ka ti ka tui chuan chu asaman mi alawa thok pakhata chuan ka sona tui po rei lawa aso ve mai bok varit ka puwa zowa chuan khuwa tanga ka chome phun len chuan zan ria ka bara zan rei lam to nen mailing chu ka thok phuma ka muzui ta ni thla sik ve tan boka avot hle maya ka kut chu ka kapa chuan ka vozepa rewak lawa ka mu hil ve tamai bok ma se ka mu thil lai chuan ka ke chu du to ka theng mai hinain the luk mai ka har chiang viau mai bok ka konga chin hnuai lam chu khuma tang chu na lo tla mak chu ka ti viau nangin kamang chet wanga chuan ka pu ve le mai boka reiwak lawa ka mu hil zui ani jing ma taka chuan ka thowa meinun tum chuan buk pon lama chuan ka chuak pheya magdo mai hian ka thok siam chopa chi a chuan mei chhemna hnu ma chu alo omani chu pakhat zo ka chuan vut duk ei po om lawa chhol ro te hi alo tlanuai mai thil thlen dan chu makka ti hle maya zana ka cho chhum min thei lo le ka tuilum so thei lo te chu ka ngai tua chuaka mei chu al lawani te chu ka ring rum man buk lan theina ka thlen khan mei kha al ngei ti ka chianga ba ka patlingin mei al lo al tlata han mongo chu thil ni theya ka ruat lawa chumilam chu ka ngai tua thoi zui du talem lawani tuk thuan tur chu bolin ka bol zowa chuan lo wa chu ka tran ve ta magdak mai hian thing reng mai chu che chum thak lo chuan an mani chuan an tlu thei hau lowa lo wa po chu asor lo viau mai ni lenga ka wa po chuan patling ni khat thoka za thla khopania tlai thim rak thleng chuan ka wata kho thim hnuwa chuan ka buk sual na lama chuan ka chowa zanria te ke zo hnuwa chuan thil thleng chu uluk tak chuan kan ngai tua kira mak chu ka ti viau mai zepna kemo a hlau po ka hlau viau to maya ma se engma min ti boi tu mu tur om lo han hlau ngot mai chu ka hre ve sia ho phoru ang reng tak chuan kamuni kabula chuan ka silai le lai chu ka da kamu hlot te ya chuan ka buk chu lung thila ron vom vak ang hian aron ria anwi rile kar thin bok mishing pa ngai thil ti ni lo ti ka hriata wang chuan ka hlawa han fia tum naim em po ka nei lowa thom chu are duk mai ka kongka chuan mishing ni ngei tur ruangam hi aron lang ngal zat mai bok ka light le silai chu ka ban ngala ma se motor chu alo om to hau lo mai in sa seng tum chuan in beng kang kan tuma ka thei hau lowa lim thla chu aron nai zela lam khat vela hla chuan ran kal hualani ka ngai to na chu a fim vek nangin ka che thei reng lowa min kal hual pa chun ron nai zela reiwak lowa apian phung le mel chu chiang takin ka mu thei ta mi pa ni ngei tur hi nia alian lutuk lo bok alu chu a kol vek ba ka amom de hluk maya a khabe te chu a sei em mai le ngal ama chu awar vek bok ataksa chuan mul hanti tu reng hi tro lowa min en renga amit la chu akal na viau nge kanin en reng hnuwa chuan ron hnaya kabula chuna ronin rola amu hil zui ngal mak mai bok arim chu a chem ema wei khatte ma ka ching lo in sa seng tum chuan ka thei top chu ka chua ma se thlun bi ang mai kani atu zinga khuwa war po chuan alamutui hle maya chonu herre ta chuan ron harta ni ka silai le ipte pui chu ala loka akal bo le ta akal bo rual chuan ka che chua ka man mo takin kholam pan chuan karon kal ngala ma se thui po karon kal man lo chu pa buk chu ron lang lea ka ai ka ini ber hian kain hriani anunga zel chon muang changin karon kala khodaya so min kian san ta ni ka hlau hlea soi chuak su chu ati hau lo nangin ka soi chuang ngam hau lo tin min hril ta ni
hei hi kan paina thil tona soidan chu nia dam lo chaw thilek lek to nia wangin min hril zan hian a soi bahla hle maya ngai thla kanom jok nan karon siam rem deuh mai ani hemi kuma kan lo pommual hi aram serle nei thiang lo ani ngai lova aram alai li ba ka arama thahle maya chu wangin helai ram nei kuma hi chuan kan nei lo ngai lova hemi nei kuma po hian kan number po tha chumi wanga kan pa po hi lut chatani kan pa hian a thini thleng khan a taksa hian na nei ngai lova karin dan taka chuan ama ti buai tu hi a hlau ema wangin a boral ta nia karingani mase athumin trilero athi chana nie tin mi bula ka soi ngai lem lova zeb lawa chuan kan pa khan athi don trepa min silania ama ache danin kim lawanei ti te ka hriat awanga kan pa thu soi te hi oi mai kani midang bula soila tuman oi don lo ba ka ram huai lo wanga kan pa thi tia an hriat ka du lo wangin tun thleng hian ka soi chuak wak ngai lova kan pa thi nuwa hian helai ram hilowa chuan ka nei zuya mase enghar satna ma ka tok lo kan pa khan thiang lo ti anei nge ram huai wa vai tong niang ti hi ka ngai tua fo thin ani kanin mel no kan khua hi thingtlang khote takte ania kan veng lai hi veng mong lama omani bok nen in khom kan tumani chuan darik ma de kalangai thina a chan chu kapu khan in khom min du ani ro ro chuan tlar masa chantum sham shamang chu tlar hnunga chuan thlemna tam ati mai thina tun hnuwa ka ngai tua hian adikiviawin ka hria naupang ti taka in khom tholom turata cheng ni kan ken hlau chuan cheng khata vur kan nei ruk ram sham hun lai kha nia khang pan lai nun te kha angai om thin mange ngai thatu te jinga hian no pan laia tholom tur lebro ve thininom chuan ronin puang ve te u zan khat chu ka u nen in khom turin kan chuaka kan veng chin haram ri khamnan hian inding pa ngai kan hmanga zan lam ni ma se ni pui kholum lai nia ke hlera kal kan ni bok nen alum kan ti hle maya chu in kan veng chin thliar nana kan man kan thlen chuan ka u chuan tuin lokang kadang aro lu tuk tin tui in kan tuma ma se an lo om si lawa an kota an barel huna mi chu her hoin kan do taringot mai kain masa kauin ain velai chuan kan manama kol dai thlang lama chuan mi pakhat war veka in thuam chelo lo hi ka ba muta aninom dan he han soi fia lukila anin hi kongana omania kong thang lama anin kot chin ni sia chuan an ram chin haunan kol dai kan ti thin kha an phuna kan tuin na tanga fit sari vel lekani anin le kol dai in kara chuan in hnuailu na turin kong an siam boka chu konga chuan ani kan thil mu chu alo din ni launa chang po ka hrelowa makkati ema wang chuan ka en vung vung ringot kau tuin lai chu kawin so nge awar vek le ngal tin ka ko mu wata kau chuan engmo ti paina hoi phei vea chu vele ring to ka aw wak pa hian thlasang tlanang ti pain ka bana chona man chut mai min tlan pui tumin min phi dor maya keila loin ring man hek lo le katlu bok thlor maya kau hlau to lu tok chuan aril ru fi ma pulawani ange min hnuk dor dor maya chuta chapa kanin lama min hnuk ta lo chuan kan thlasang muna lam biakin kong lama chuan min la hnuk chho ta deuh dewa thlasang lo din na zon taka chuan min von na chu put palin ka bok thlor le ngal na ve reuh takani chu vele hlau chung chungin kong thlang lam chu ka en wata chu ka thil mu chuan kol dai chu ran sutlangin nai set sota miron bi takur maya le ka chingam to lo hrim hrima ka khur der mai bok thok po ka tho thangam lowa ka khong vek ni berin ka in hriani miron bi na em le ngala a hmai le ka hmai in kara khan kut pha aleng chok in karing a hmai kan ti ringota mel hmai mu mal reng anga nei lowa alang tlang thei veka chuti rualin chiang takina mu thei tho box sia makve tak chu ni chutianga inen lai tum ni om taka kanin bi reng lai chuan ka u chuan miron hnuk son dor maya
min pom no la man mo zetin biakin lampani min tlan pui ta dor dora kanin khom chung zong khan karil ruwa thil danging malu theilowa in khom chung zong po khan ka khur ngar ngar ni hian ka in hria kan holama po he kong hi kan zo du tolowa kong danga kan hel ta dai ani keini chop ni lo mi then khat po in heng lai vela hian thil mak tak tak ano tong to thina kan han zo chianga a then chuan min zui tu om le thin ti te mi pakhat ngoi reng lo ding ka mu ti te ka kan line ka ke aman tu anom ti vel te ani nok mai atam viau maya soi sen ani lowa tun nuai ro hetiang lam hi soi tur hi om meu to lowa ma se kum tam tak liam to ma se zan lo ni hi chuan he kong hi tri ruk na riau ka nei thei kala nei thei juk nia lo om viau chu ni lo ma se amak ema karon soi ve ni e awa kwal he thil hi kumsang hi som pakwa mai thil thleng kha ni wangin khuale mingvel hi chu kanna thupri mai ni ang chu pathian zara sarkar na chete thokin thingtlang khuwa kom veya chuta chuan kain lu ep chia hian ka thopui ka thian pa hian inna lu aveya kain lu ane na in hlat song hi te taila fit tam ani om love kan tu ber hongin kan ti ti pharinga achang phei chuan zan lama hian kan tu ber hongin kan ti ti fo thina ka thian pa ka ti ji achuan ani nom du dona a ming lema moi te a iti mai te ang moi te nen hian kan mi zia hi ai nang lo hle maya ani chu tong du tak le ari phar chi nia ke ro ka phur fe lo chuan ngoi de ubong vung chi kani thung ma se inan de ne pahni kan ne ya pakhat chu zu kan du ve ve a tlangwal ve ve ti taka nam ni lenga te kan ni bere pahni na chu kan pahni hian tharau lam khovel thinu pialam ram chanchin hian kan beng afa dun hle boka khotin hian mun sang le ram huai liam kon ti vel hi chu kan nei de fura kanom na khuwa po hian mun sang ni a soi chu kan fia zo vek to hialin ka hriani chung khat chu kan ho tu ten training turin phailama min tira zu atam don ti kan hre chiang kan phur ngang mai phailam kan panta kan ti turang ang chu tluang takin kan ti zowa kan ron holam chu kan rui kher maya mizoram kan ron lu nuwa phei chuan kan ngampa zuala koitina hian kan cholani hote ma se kon pui dai bus accident na mun kan ron thlen khuan kan chuana motor chu athita muk maya ti nun kan tum ngel poina nung theilowa kan rui phur lai takania ram hoi le thla ti vel halo chi kan lo ni bok nen helai mun la hi ala sangi munile nge kan motor hi a thalo hrim jok ti nu anu apain motor tang chuan kan chhukani kan motor vel chu kan hanin chianga sang lampang ni lovin kan motor chu alo chhia siam that har tur chi alo ni lo hlawa kan siam ngal wa tu fata anung vele mai boka kan lom khop mai kan motor siam na vela chuan kan thlante lo tlain kan ruite are deuh tatlat maya thiana in le photina tlan po cha komri lo tin moi te chu ka han bia ani po chuan apoi lo khopang chu tin thlanung bula chuan kan thuni kan motor light chu onin zu kanin tamial miala ma se thlanlung bul khera zu kanin chu kan ti sual ve tatlat mai le minute somni ve lai kan thut khomon nuwa chuan kan zu in point naron thokle tan to wal senior zu in ti taka nuam kan tin kan thoveng le hle to mai chu tianga kan thut reng lai chuan kan motor chu ain soi ta bur mai le ake te chu ain soi lai chuan akang le zok thina kan meng phok na samai kan motor chu tluk mai kan hlawa enge om zia ti pain motor lampanin kan tlan wata motor bol kan thlen chuan are le ngal mak thung ava mak em tinwa nuin motor le chevel te chu kan phangkuala motor chung le hnuai thlengin kan en vek bok ma se engma kan hmulowa moi te chuan zu so in zo patila kal dai te ang helai mun hi hri se lo tin kan thutna lam chu pantumin kan in hera ma se ama kan thutna tak chuan putar mai chuar mai hilo thoin milo melkur mai ni chu kanin mel sheka minute khat vela nianga ngoi renga kan din ta ka chuan
kanin signal zawa putar chu muang changin kan pan hnai ta them mai putar bula chuan kan phone awm dai sia kan phone kha lak ngai lo seng chuan kan tlan san dai ka ring ma se thlashang pakhat wang mai maya kan phone sing chuang man han kal san ngut chu ka phal teu lo mai thlashang hrim hi ka hlau lem lo wa ka hlau lo ti la hlau lo hlom top chu kan ni lo ma se mi te ang em chuan ka tri lo ti na mai ani chu chuti rualin vati buai mo wa chau khere ro ka tum ngai lem lo chu putar chu muang changin kan pan phei thema ani la chuan mit meng bial ke kokin milo mel kur mai amit la chu akhap ei lo wa ka hlau lo ti mai la tiril ro akhor ve derin ka in ria ambul kan thlenga ke chuan kapu ka phone kalola ti pain ka phone chu rang zeta banin kala ta nga la ka phone kalak ve le a chon rang zeta in herin motor lampan katum pen ni ba ka pen man lo moi te tre that thom ka ria chon ka hoilet nga lo bata chu putar chuan ka thian pa chu lo thut betin a ngonga lo re ka sei zeta le choina lo liak doi ni ti ka mu chuan kara ve tak zeta ne ka ten em bok kutlonga va bengut ka hresia kabul vela chuan man ro man tur ka jong ngal ruaya ban nei thak takin thingbung lian nel nol ka mu fu hlau mai charwatin chu putar chu ka va hlap mai le ka hlap rual chun bo ruwa ka atham ral ngal dai bok ka thian pa chu ka kai thowa a phone chu kala zui boka motor lampanin kan tlan wata arangin chulai mun chu kan chua san ta ni kong tluanin buaina kan nei to lem lo wa tluang takin kanin kan thleng ve a ma se he thil kan ton atanga thali nu leka moite hian chatuan ramin pan san ta ni amboral ma khan heti hian min rila I phone ni la ti ka mu khan lak ve mai tumin ka bana ma se ka dil ve lo wang khange moni ka ko chulo man chatin na zet mai hian a mer zuya na ka tilutuk le thenrim lutuk chuan ka hnek ta burani kha ka hnek fu chiang viau khan ka hresia ma se enga ma ngai lo tlat mai ka ngai tua chian hian ka hnek tlang vek ni mai hian ka in ria chu tianga ka ti tak wang chu ni mo amit meng chu ron sen chuak ngal vekin min bo thuta ni abak chu iron muang kha ni mai tin min rila he kan thil ton hi tu bula ma kan soi chuang ngai mi lowa ka thian pa amboral ta ka chuan karon soi chuak ve ni e